Ramwana kathil ton mak kumsang ni pakhat kumdai to kathil ton khania han soilan lo katum zet na in ton riat sang sang te kangai thakwal ve ta kathil tonang deuh tong ve dang te point an thailand tho wangin han thailand lawa chuan ka ui ve dewa mi ten an tonang chu ni chi lo ma se kan thailang ve roi mayange khotin hian makve deuh chu inti mu thil hi kan nei du hle maya keini khuwa po phailama omte motor khal sapele zirnate hi hun sang sanga kan khuwa hian inti mu lai hi kan nei thinani kan inti mu to lam hi chuan akhonot hian kan tle hul mai thina kumsang ni kum chhobela khan silai nei le ramwa hi kan inti mu hle maya mani thilhu nei sa tirala silai le ba ka mani khuwa chua sana silai tuak reng renga in hlo po anom nuk mai sa thau lai ni emo ni lo emo po ni se kan ram chuak ol lo thina khang hun lai kha chuan kan khoram po ada thin hle maya anu dewa phei chuan khodang rama ariaka sa chan te kha kan war thin hle mai tum khat chu kan mak papa phai kan chuan kan kho thenom rama sajuk amu thomin sila sajuk chu ka chu soilo atak po kan na mu lo wangin ka phur hle maya kan mak papa bula chuan midang bula soi hau lo tur chuan ka tinga lani min sil ni tlai lama chuan tuma po silovin aruk theyang berin kan mak paina sajuk amu na lampan chuan ka kal tanga lani kan mak pa hian a soidan manga aram tla muwa engma atlan a shelo bok nen china hriat love tin rizai sin tu le bu phai tam vak lo chu kak lut nge a kan mak paina sajuk amu na hi khuwa tang na hlave veu maya ba ka hemilam hi kham cheng chia le ramrem lo ania wangin kan kholam hi chuan kan hoi vak lova amun ka thlen chuan kham puk pakhata chuan ka in ngata sajuk no chu ka chui ta ni anu luideu tak chu ka zuya zandariat vela chuan si pakhat hi ka chui thlenga sajuk chu a chua to karina wang chuan atuk lama chan chhun jamatan kalet santani rong chu a theyang angin ka bola zanria te ka bar zawa chuan changel na chu ka sat sok soka rizai chu sinin kamutani mutpa meizial ka juk molmol lai chun makdeu mai hian kaumna tanga hlave deuh taka fartua par vau mai chu chiang deuh mai hin alanga atran tira chuan makti na po ka nei lem lowa ma se ngun zo ka kan thlir chuan zan thila chu tiang taka pia alang bik chu mak chu ka ti hle mai le ambul velami hola chu engma chu ani hanti phak tura hanlang chiang hi aum ve haulowa ka ngai chu a thatak vak lo wang chuan far chua endik chu katum ta ni chumilam pan chuan ka kal ngal thuaya ma se makdo mai hian far chua kung reng chu ka mu theilowa ka let le la chuan chiang em mai hian alang le loisia voi ni thum lai chu tiang chuan ka teya aum na lai ni nge ka hriata po akung reng chu ka ba mu tak sirawa chuan makti tak chung chuan ka mut san le ta top mai ni mutpa chuan fartua kung chu ka en renga soi to angin zanthil mani se alang chiang hlea chu tianga ka en reng lai chuan kariana khampang chu arisan san mai engsai mo in tom himnan ron manan tum ti chu karin dana nia phuru angreng tak chung chuan ka silai lai chu kan ban zal zala thom chu ana hluai lo nangin omero anom ti chu achiang hle ani silai mu ka thun zo chuan lai chuan khampang chu kan chhunta aba han mak ngai tak khampang ka wa chhun chuan khampang lai tak vela lung chu cholmi lo hian alo tla char mai ni chu hemi tum hian kan pi le pu ten tuibur hmuam da khat an tiang vel tur hi ka chhun reng maya voi khat ma lung chuan tlak chol lai anei hau lowani kham chu a ngit lawanga akar vela leile lung noi chu atla niang hanti donin kham chu a ngit hle mai thung alung po asa khat viau mai bok
baka ka hmu lai reng chon lung chu mihringina thil kan han kuai bal hlok ang chi mai hian a bal hlok maya engemoin ati ti po chu alang reng mai bok ma se makdu main ati tu reng chu mo tur chu om hau lo thung lung tlari ti lo chu thom dang e om lo wa mak chu ka ti hle maya karil ru te chuan engemaw zong heng lai ram ve na hian omani chu karing ta viau mai hon mai chu a tha ti viau mai la sajuk ka mu chak ba ka hlo thlin rin na deuh chu ka neya hon mai chu ka ui deuh tlat mai bok a to pa chuan keima le keima chu ka in fuya min tina chuang lo boka tin mut thil lui chu katum le ta ni thom chu a re zui ve mai bok nen tui tak chuan kamu hil zui ve ta ni adar za chi chu ka hrelo nangin khom dan vela kha chuan dar ni bor chho vel ani to karinga tui taka kamut lai chuan ka ke chu aron thip zuk mai ka wa han meng chiang takem kamen rual chuan ka ma luka hian varluk hi alo reng maya ka mu vela chuan man tum chuan kan ban ngala ma se ka bun luka ngei varluk kha chu tianga man kan tum chuan ka pia daya far chua ku nga chuan alo dai mai amak chu ka ti viau maya far chua ku lam chu ka hoya varluk chu ram salian an ni lowa ma se kanin hlat viau chung chuan chu varluk chu ka mu chiang kher mai le amak chu ka ti khop mai uluk taka ken reng ta ka chuan makdu mai hian varluk mit chu ain thak thut maya mihring mit meng ang chi a hin mai rap takani min mel pa chuan a khap kual rul le ngal ka hlau viau ani nge yang asa chu kai du hau lo na in ka silai chu kala loka varluk chu ka kap zui ngal pok mai ka ka fuero a hlabok nen karing san lova varluk ni elang chu tianga ka ta ka chuan far chua ku nga tang chon mak deuh mai hian mihring dik tak hi a tlanul mai ni chu mak chu ka ti pia lama keima le keima chu ka in ring hle maya ka chiang kuang lo ni berin ka in hria ka in sik nok mai zero anei thuilem lowa ka thil ka thak chu fiangei ka du nain kangam to der silo mei chu kanuna far chualam hoi chuan ka aya ka hlau deuh bok aniang thom la chu atam riau mai le ngal khuwa chu awa hnai tiala ka hlau na te po azia ve tial bok makdeu mai hian khoban ma do chuan far chua chu abo dai maya khuwa chu aron war chhun zoma ka hlau na te po azia ve le viau to far chua din na lam chu ka pan thuaya makdeu mai hian far chua par chu alo cheu maya ma se akungero pakhat te ma mu turam lobani hemini chuna hian ka wane siamin sajuk pui ka pa alen tham deu wangin amei bul chu katana ka chhol chin nuwa kholam panin ka ho san ta ni sajuk ka wang chuan ka chung te chu anlom hle maya sajuk sa na tur po hian kanin puntam angreng viau mai thimrual vela chuan khuwa tangin ka sajuk ka na lam chu kan pana kan vai hian mi som thalam ma kan ni a hmun kan thlen hi chuan atlai ve viau to mai makdeu mai hian ka sa chhol chin na kiang maya chuan far chua kung patling mal pui tiat vel lai mai hi alo ding lu mai ni chu midang chuan engma chu an hrelo bok nen an en liam mai maya ma se ke chuan makati viau mai sa ka chhol chin don khan far chua kung hi aum hau lo ti chu a hre chiang ber tu kaninge yanga konga cheng chedeu bok nen sa chu pum zon chi ani don si lawatin kan chan dara a chul kan ti zo chuan khobar hnai to tho tin war trena chua mai chu a tha kan ti tlanga karia buk lama chuan khuang ngak war tur chuan kanin buat saita ni mak tak mai hian ka buka tang lang sar lai taka chuan far chua par hi chiang deuh chuan lang le ta makati chu midang chuan an mu ve hau lo nge ama kan ti thu po an soi lo wa mu ve ningat se zong an soi zuin an fia ngei don ti chu ka chiang ani khuwa warta ka chuan kholam chu kan panta kan tam deuh boka kan rit lutuk lo bok nen kan thleng ma angreng viau maya hemi chuma
karam wana ka thil ton hi ngai thak jong pa multhi tiding sung sung thei chu ani hau lowa tin thla le huai ani le ni lo po ka hre chuang lo ma se thil pa ngai takero ani lo ti chu ka chiang ani heng lai ram hi eng takin nge chen chil ti hi ka hre lowa amai ro chu he thil ka ton hun lai kha chuan om chu anum nge yani purina tha kumsang ni som pakua kan sarnat na wanga boral ta purina tha chetbel dan hi in thailang vele te ang ama sain purina chanchin hi tlemte han soila purina hi mizopa chuan alian lo pol tak turani ma se apatet ngai toiro chuan asa thain zuam sual ol tak tur hi nia pate sek kan tiang chi khani van duai thak deuh main ami dinglam hi alo wana to sual tok palin adel lo maya ama amai fang atha phasan lo nen a mel hi arab du tan chuan arab om du pia wang ti tur hi nia pain cheng wang takani lawa khaini hi a hem em mai bok atong zong hian akam sirai hian khaini hi om rui zela ambula om hi chuan khainirim hi kannam chum mai thinani lelam kong zong tak chuan apalian vak lo nangin a sek tang mai te a chon ping le asam kirbap mai te ba ka amit le lam han sereng te chu ain ka puk cho ve riau thina ral hlataka mu pon so chu purina animo tila kan soi sual ngai lem lowa purina hi pazai dam le fiam tho du dewani nangin chin thalo zet mai hi anei rawa sawa tura shai hi aching hle maya sawatura shai anena saboka afate chunga po mu thei hian athil ti in ashin hi alang chuak hi al thina kan khodai maya hian phon ber hi atam hle maya hei hi purinan sawa shai na na aman ber poni sawa a shai ni hi chuan heng lai phon ber le avel hladeu tak thleng hian sawathi hi a chhar bang hi anom nuk mai thina sawatura shai aina sadwang nge awan duai ve wang shim shim ni kumsang ni som pakua kumchan tir lama khan chokong kan sarawang na boral ta ni acha thlak don hnaya akianga omte soidanin purina hian ataksa hi na ti hle maya khati khopa thishe om kha kan khuwa hian anla om lawang anti hial rengani makbe de bok chu purina acha thlak don a hian palian pui pui pathumin anron lani ome hei hi ama ompui tu ten an hmuni lovin athi tur tong vaina asoyania ahmutu ten an soidanin athi mel po hi mu hi ashe om viawani ome soidu angin purina hian sabatura shai chinge tilawa chuan patong kam thiam le fiam thudu abula om nuam em mai ba ka thian nga takania mithi anom te hian tlaiwa lo zan ani ngai lo anti thinani chutiang mi ani wang chuan athi po hian khohar inariak antam hle maya leng khom po kan thanem viau thinani athi dan hi sarthi le thilrap om takani lo boka han lo naim em po kan nei lem lo khohar inriak te pon dan pa nga in kongka po kal lem lovin anriaka purina nu puila nu fel takaloni bok nen anu manti hle thina khohar inri azan lina hania khohar inriak ten an soi mangin zandar som pakhat thlekin kat andenga chumi nuwa mutna an kai pharve lai chuan in chunga chongjong bu tang chuan sawa hi aron ram vak mai a sham na sat ema wang chuan khohar inriak ho chuan vanwada kin an thlir thak maya an thireng lai chuan makde mai hian chongjong pakhat hi liam po nei ei lo hian chuat lai a chuna ron tla thatok mai le athi zui ngal mai ani ome makan ti deu wang chuan chongjong bu chu an la thla an han en chian chuan chongjong bu a chuan purinan sawashaina na aman thin tur ngei chu alo omani ome purina athia tanga nilina nia chhun lama nu le pa anom reng ba ka zan lama tlangwal an riak renga chutianga chongjong buwa handa tur chu anom haulawa ba ka chutiang anga handa ol samani lawa mi hringin lo da ta po ni se
chongjong hian alu azuerin om hau lo ama kan ti tlang ve khop mai purina thia tangin thakhatna vela thlenga an thenom nuina soi ang hian inda vele maila purina hi adam lai tang rengin kanin ron kal lo ni hi anei ngai lo hrim hrima achang phei chuan nileng deuh thak ten a om thina aboral ta ka po khan ka chung te bula hian ka soi thina mithi te hian an len tam deuh na in hi an phang vele thin an tia chuwang chuan purina hian kanin hi aron phang ve ni nge yang ka tia ka chung te po chuan an lo be se ni nge yang makti mel po an pulem lo bani tum khat chu ka panu nen ina kanoma ka fanu hi kumsom pasari mi ani ve towa ani bangthlang lam hnai thu thlenga amuzala kei bangchak lam hnaya kamuthong tui taka kamutlai chuan kan ina ron pen lu thom hi aum tlat mai le tunge ni entum chuan in hermai katuma ma se kain her thei reng reng lo thom la chu ka mu thei lo to ka chuan a om reng maya ka fanu chu han nau ka tum thin ka au chu a hre thei lo nge ka o chu a chuak thei lo jok ni aum ngai chu na om renga ka hlau lo nangin ka mangero ang viau mai chu tianga ka tal lai chuan purina nge mai hi sominen kanin kar thu thlenga chuna ron thuwa ke korbula ha na tho phei khok abun bok ipte puya hian engemo ak boka chu tianga mithi to roinlan tanana na chu ka zuamangot chu alo ni haulawa ka hlau ru kher maya somi chu ka au thin ma se a hre thei haulawa purina chu ati ti zu maya a soi takero ka hre thei lawani kamutna kianga ka zial da chu aron la zial azuk zoa chon thadek mai hian a chuak vele tamai ani a chua nuwa chuan ka har hlol maya ka mangne ni atak tak po chu ka thliar thiam lowa ma se kamutna mong lam thut thleng bana zial lo omle lo la khuwat watte ba ka zial bul lama khaini noi lo kai that mai chu ka muthuaya ka thil mu te chu atak nge ni ti chu ka hreta ni atiani pulal tluangan phuan bera chan truma purina thla mudan hi in thailang vele taila tum khat chu khodai maya phuan ber so ka changa ka hria chu lo chuan purina athi nu deuh lok khani chonu her hreta khuwa tangin ka chuak pheya a mun ka wa thlenga chan mun omsa lam ka pan lai chon mak deuh mai hian phuan ber zar thang lama patlim ngal tiat vel tura hian purina chu alo thu vung mai aum nazar kanen thin ma se patling hanzo turem chu ani lo ti ka hria thom chu kan chualuya chu vele parina chu a in thiar fi hlim ta ni hemini hian chilai pa ngai ka keng tela a chan po henglai phuan bera hian zobuang hi aroin lan vele zau thin wangani magdeu mai hian khoin lai chon sabalian deu taknial po anronin lan lowa khuwa chu ka ngak thima kho thima tangare lawa chuan phuan berbul vela chuan thom lian tak tak chu aron om zui reilawa chuan phuan berzar thlang taberak chuan zobuang ni ngei tore hi aron perkaya apian phung chu zobuang dik tak nin ka hria ma se ka katum lai tak chuna mela ron lana atak sa le pian phung chu zobuang chi achiani ma se a melero parina mel ngei khani amak chu kati hle maya minen tak kara phei chuan ka hlauru angreng hle mai ka kap du talowa ka ho san ta tok mai ni karin dan mai chuan parina khan asul nuran chuinan zobuang kha manrua aron mangani karing ta ni zanthima laita chun kani boka a mel kha chu mochiang takani ka mo sual mai ni lo ti po ka chiang hle ati pokani parina thla hi achuang na sa hle maya khohar in riak ta hian ruma alut lai te ruma tanga aron chuak lai te ba ka chobela hong lai te mei a chem lai te an mu pho thina a thla hi arab omjong chona che hau lo nangin a thla chuak na salu tu ke ro hi chu amak ve khop mai sakhi aya kanpa ziak to endi ke zarzauliana he chanchin mak tak hian ngai tuana hi a hruai thui ve angrenga
tin mihring tena mu mang kan ti mai hi ataka athlendik chang omve thin ni ngei na rinom ama he chanchin min hril tu hi kan chung khat nai vai takania tuna po aladam hrisel thakho mai aming ta lang lovin achunga thil thleng chanchin ama soidana tarlan tum ta zo kila arem chang mai ome kan khosak ahar satluata wangin sikul ka chol ma kumno pangte a na ram thok thin ta pham chu pasal po ka nei ma khop mai ka pasal nen lolam na engkim in chung sekrek na nin lam thanim ngai takin ka thok thina pon lam en chuan langro pui chiam ma suila langlo lama chuan kan mukro ve am to mai ma se zan kha chu mak tak main ka pasal ram riak chu ariana hmuna tangin ron tlan honga kan lo bawa khan man nai sipai tam tak an lo kala sakor to dai lir nen indo pesa diamaron kallan ni mel mokuta ithidon thawa minzui mai ro antia kadu lo tin ka au chiama an ho tu ba berin kan lo ki le huna he thama hian ilo la omani chuan nungdamin kan chua hau lawang che mintia karon tlan honga ni atitlat mai le makkati khop maya apang chu asavur mai boxi damdoya eya amu hil ngala ma se hemizan vek jinglamda thumvela lungphu cholin athi zui tamai ani athu soi hi kan ko ranu pa pakhat ne na chau ka hrila ma se malaria thluak lutin amana ni yange atia ma se aril ru chungril tak chuan makati in a om chu anuam zan nauti ka hret he ani thlan nga nia kan mi khual pakhat sai halama tangron kalnu pakhat chuan min en wanga kan tui te na lama min hruaya numam kalaina thle mai che i khuwa wang omna kanin wang hian kan venga pibiaki angin pasal lungthukimin ichun ve dona ni hi min ti tamaya ka thil ria to zonga ngai thak a hre omber ome ma se ka khuwa wang hian kanun kong arwat lok thein karing lo bur mai ni huna lokal zela kan kho thenom loka pasal tha sakap thei tak mai ama chawa khosa parol hi oma sala thei ngai san hun lai ni ba ka chung de chuan min du pui ma wangin kan nei ta tok mai ama hi pangai sam angreng tak le mi ria thiam na nga mi tak po nia furwa tui tam lai takania lai khat chu kan pa thian pa hi aron leng lu ta aram wana savuma mu thule atuk maya chu savam chu zuka maya du thu aron soya kan pa po chu aphur wi mai chumi jan chuan ani mumang maktak kamantak ni thim lima tangin ruwa chu asur buan maya ma taka kan muwa kamanga chuan ruwa chu alo sur chiam mai kan tu verte chu ruwa mal por zet mai hian aron the phuar reng maya ma se ruwa tui chu thisena alo chang vek mai chuatunga chuan thisen chu alo tling je zui mai ni makti taka ken reng lai chuan satel no pa hi kanin chunga anon wak lu ta anu dewa sakhila moi dok mai hi hlau nei ti hriat fashan hian aron tlan lut ve boka chu sakhi chu angonga tak kalong mana ka han en chian nak chuan mai hun reng alo nei lova atlu top maya a mai tang chun thisen chu aron bochiam mai kanin chung chu thisen hlirin a khat tapum mai ni kamu mangrama tangin ka har zok maya kamu hil ngam to lowani ber mai thil engi motak lo thleng mai tur omni hian ka hretlat maya mutmuna chuan khuwa chu ka ngak war ta thak mai ni hemi tu khi kan pa le a thian pa savom pel tora anin tiam tu ka nia kamang chu ka han hril vengial thina ma se mingai sam le pa se healthy taka abeng khon thadu lowa mei chemu manga piang kan oi zelin enge kan ei ta kang ni atitlat maya anin zui chuak luita ni nilengin ka om chu anwam thei ngang lowa ka pasal masa jok boral chuma nu pakhat humin hril te kha ka hre chuak ta uar mai le mak tak mai na thi lo hi karing lowa nungdama aron kir hi karing lo hrim ringot mai ni pona ka vai lo phau ka senglai te chuan kanin le a chhevel zong chu
thina rim chu anam vung nia hriat na ka nei tlat mai kha thil mak tak chu ni zan ria chuan hun zet ani to ome thing seng turing pona ka chuaka kan tua thing rem na muna thing fa ka seng mol mol lai chuan ka kianga arpa aron kaldan dana lusun nu ipasal kap thanga sakeina se ti odik tak mai hian aron tong chuaka ka phojok maya chu arpa chu ka en chianga ma se engma chu tiang soi thei omina om si lo angong chu afaniak iaka thing fa kin kan nota alakiang thadu lo viau mai le ngal ka thing sengin kan lut le chu ka ngai to kira ka trim sung mai ne ka mei chem zo chobel ka silai tak chuan veng mong lama tlangwal pahni man mo takin kanin lama anron tlana pinu mam puka paten to sulan to ka puzawa chu tuna pusang thuma tenen anron chhomek anron ti tamai ani chu kamit sul maya ka ke zong hi ai khir vek ni in ka hriani rewak lawa kan pa thian aram chua pui zawate chu anron thlenga zawa chuan to sualan to dan chu hetiang hian soitani ina tanga kan chuak don kha man mo takin kan tlang ngal wanga ngo chung kan lu ma dawin phu huan mual noya luya satel lian thatak pahni kan mana kan lam kan ya wangin holama hona ti in thingka ka kan zepa hei hi pi le pu te chuan an lo ser thin hle rengani kan kal le wanga anuwa chuan sabomin thing changa thian anu ma kan mu phota chu phim khur takin kan chui ta ni apia deu mau tluk nga zet chu ani ome chu ta chon sabom chu alo ta tak taka kan pahni chuan kan ve naya kein ka kap ma sa akianga khama chunga lum thata ni makte mai chu ka karwal che khan kan sabom ka kha sakei angin ka mutlat mai pek khama kan chuklang nuwa na thel chunga thisen alo farnoi mai ti lo chu engsa ma mutur chu om tat lowa thisen far chu kan chui ta tok fang kan chui nuwa kan hu chui chuan kan lam chu aron pan le tlak ni hian ka heta ni sabomani chu karing to hlek lo mai kap thanga ne na chuan thiana ikir san jok mai te ang kan nu chui hi kut nei tla ta hriat na kan nei ani kan tia kan kir lam chu nunglam atangin sakei chuan ran zuan tamaya ka bek bora hian min beng chot ni mai hian ka hria ka har chuale meu chuan ka omna tanga hlamriat vel oma thian paka pa chu alo let ve rek mai kan nai dewa ala lum deuh ther awangin amar kan deka amar phu chu aniam hle maya atriai nei mai ni a mela tangin mishinga kanin chan lo mai omange ka tirum mai ring ang reng deuh mai hian aran rum ko ka a zo chu ani der mai ni ka thayang tokin chola ka khu nuwa khuwa kron tlan hong ta char mai ni tin o khor dar chung na soita ma se ama zong khan ka dana felona tak oma in hriat na nei mai la tuna thil thengang em hi chu a thlen karing phal ngang lo ani ber mai ni chu vele arangin tlangwal ho chuan bong tola liran hnuk chuaka pusang thuma hwin tlangwal tamve mai chu ram lama anliam thlanga la kei chu engtin nge ka omzui ta ka hreta lowani ka har chua chuan kan thenam teina hian mai za nai min za vat hlom kan varanda vela mi chu anlo tam to khop mai a then an trapa a then an rak deuh thot hlom ka ule pibia kungi ten min chel chungin kanin lam chu min pan puya varanda kianga bong tola lir chuat pha tlangwal hobin tuya an sil lai dana tang chuan thilom zia chu kapom ngam ta chawani in chung kan lu chu amma zana kamumanga sakhi kaman na mun tap chak rula chia chuan kapasal ruang amai vun po motor omang barto lo hapui thlenga lang tho mai chu anlo zala avela chuan thisen aboje zui mai ni chu kapasal mel ka mo nun berna anita ni ka har chuale me chuan kuanga velfai takin anlo da diam to mai chuti laya ka ngai to na lo ma saber tu chu kamu mangle ka khuwa wang khani aruang anlak hian zanani toa tin amai bunte achal bunte alawin hik fil vek maya a shok shuile a hapui po
aha pui to ber thlengin mu thei hialin alo omani ti in pusang thuman min hril le ani ati ani he chanchin hi adang dai ka ti ema amalama ka soi to ngin kim chang deuh zokin karon ta lang le ni e accident na boral thatche dan ziak tu ld mar kan khuwa hi alian veang renga ami cheng te po kan hreseng lo viau mai motor accident na thi hi kanina khosana sa ve tak mai niya kanin hi ain pakhat tila aswal tampui om lo ve he thila thlen hian kanna no pang angreng sunday ania urawa itimayango a thian pain len puya lo somin an thian mechia te po an tel ve ni ome anron holam chu kho chung in kha deuh na hian an accident ta hlau maya urawa chu ana bera meche pahni chu an zia viau zo an driver po na tak chu ni thau mai urawa hi an lak chualai hian abiak thei do manglova thisen hian abual khat deuh vek ani ber maya a khup hi abung titia a ke awonila du tokin a hervir thei an tiani damdo in panpui ngal ania urawa hi chu damdo in an thlenpui rualin a chat thangala midang hi chu anom ta ni kanina arwang hi aron cholpui ve zoka anin lama an phurtlang le ngala a chung ten min ngai poimo zia an tilang nin ka hria arwang chu tlaivar pui ni in driver mol chu ni in thiam lo ni alu tuambur chung chuan urawa ruang chu a tra ve homa a khongai thla khop mai hemizan hian da ni vela ka honga thuthleng seya kamu ve maya khuma hian alum ka ti ema wang hian kamu pe manglo zo kani engemo ngai tu neu chuan kalomu hil ni nge turani engemo vothler mai na ka kere ka aron mer chat chuan minti har zok theya a hit ve khop mai ka ke chu kan leng vak vaka engma chu mu ka nei zui lem lawa kamang mai ni hitin kamule ta ngalani mudu ti taka kamu hi le ngal ni nge turani mishing na tuar hanrum ko kokri hi ka shelea atu chuni mo tin ka o chu ka thian khar khara ka o ka thin lai chuan room chua thom chu areta anua chuan aron rile thin ka thau chuak le tangye nge a engma ka mule ta chuang lawa awan makve tiril ru chung chuan kamu ve le maya engma hemizan hian ka hre chhun zom to lem lawani azan le a chuan khohar ina chon ka kalvea kanu tepo khohar in lama an kalve bok ka u chi hi khohar ina ariak thunga khohar in ban ve le a chuan ka ho ngala tuma ina chuan lo omlo chabi kan dana chuan chabi chukan ena alo om hlau mai kong khar ka hong ngala bathroom a chuan ka lut ngal thuaya pumlamin ro chu arel na sa to boka chutia ka in thia tran chau tia chuan ka in thial na bathroom chu aron in chum ri dot mai le ka phu chiang lu tuk chu ka thau deuh zuk thei hialani tueni mi in thial lai ya tin klovin deuh shepa voi khat chu aron chum le deuh dot mai bok ka in thiar zo trep tin tui chuan bathroom kong khar chu ka the thuaya thom chu aria ma se are reilo chuata chuan khong khobaya han chum thau hi ang ka ti ber maya pindan lampan chuan ari phei dot mai pindan kong khar chu a hong ri thuai maya ka in thiar zo ve ngal mai bok tunge min thiar lai ya tin pindan lam chu ka pan le ngala tuma reng mu tur chu anum lo ka ren chu kon ngal veka kil tin chu ka dap chu ngal vek bok engma ka musilawa makati chu ka bing mup hi ni ber maya thil ka ngai tu chuak thut mai le kong khar lam ka pan phei ngala ina kalu khan kong khar ka kalmi lawa ka khar charingot khania tuna lem alawin kal thamak mai le engemo ngai tu chuak zokin kong khar chu hongin ka tlan chuak ngal mak mai bok kong khar bo chu ka khar thaman to lowa koi khat ka tlan chuan kanu te ka tok ta hlo maya ka wa han lom take kanin hi kong bul deuh chi chu ani nangin afal ve dewa
kan thenom nei chhun te la hi an riak bo reng mai le ngal boi thla ve du takani kanu te rual chuan ka ho le ngala zandar kwa vel ani to ome kanaw me chebula hemi zan hian kamu ve tok mai kain ti hoi lui pe to thlot lobani thom dang hriat le ka hlau em ema an accident na bunami te po hian thom le ne chu an lo sha thin pho ni ome kan chung ko bikina kan ton hi kan thlol bing lo lo photange zan khat chu kanu hi ron thowa boya enga tinge in thia ringa ipum lama chiang lo nge aron ti phong maya kei lo meng rei ta chuan o yom lo lo badu ma voi khat chi kalakal kalotia kanu chuan tunge badu ma khan kal seka anti zom le zata ka shilo reng reng tu ma an lo tho hompo ka shilo katia ka ngai chu a tha chi to lowa pindan lama kain son le ta ni thut thleng se mut po ka ngam meu to lowani ni khat chu zanria kanei lai hian kai train chu aron ri rak rak mai urawa o nge chuan join ei to mi aron ti phong mai ni chu kan chung ko chu kanin en sha hlum maya kapa chuan lo lu ro ati thave maya ma se thom chu om chhun zom to lowa kan ti ti liam liama anu dewa chuan theilewa tho shok ri kan hrile ta leika chu aron rile a kong khar chu aron rile dat mai bok kapa chuan kong khar chu rang debina hong ngala tuma phei chu aba mulem lo hadam te khai mi ri grab zong nan chengai lobania kan ngai thin lutuk che sin tin urawa thla ni nge tur chu mu nei chuang lo chuan han bia thom chu are tlok mai kapa chuan in u rawa thlain aron tlo chawani hi hlau lo ula chol hadam ro in ti thin don nia atia karel ru chuan ka hre taringani kei hi muntina a hruai koi thin kania heiwang hian ani ang thom hi ka hrengun bik riau maya zan khat chu thuthleng se amuin thon thubu ka chiar mai maya khoharin kalpo top to kau chu alariak thawa an ngai ve bok nen zana kanu te an kal lea hemizan hian kanaw nen chau kanom kanaw la chuan kanu te bula ka kal ve don tin min chua san ve le tamai bok he tiang hun lai vel hian tv nei hi chu mitlem te chawan nia tun la yangin phone khoi turam box silo le khabo chu ka chiar mai maya muchuakin minjam re mai ka ham bui to maya chuti lai chuan kan huan lama tang ninge in ka hria ka mingin fm emin miron kowa urawa o ninge in ka nge ka beng chheri mai ni hiti in ka ngai sak chhun zom dem lo ma se chiang emin miron ko lea tun rum chu kan kot mai kongpui ana tangina ni thung eya tunge ni tin kong khar chu ka hong thuaya ma se tu ma reng chu mu turan lo om lawa kanin sirvel te chu kanen kwal thuaka thom riwa eng ma ka shelo min fiam vel mai ni hitin in chunga chon lu le mai ka tumani kong khara chuan toima lut hi ka mutatlat mai le kamit vai chu ani chen ka shebok silo in chung current la chu a phezok zuk le ngala kalut ngam to lo shima kan kot kong puya chuan kading ringot minute nga nu om vela chuan kan venga mi te tho mi pan hi anron kala chumi te chuan chumi te na chuan min lu pu ro ka ti ta tok mai heta makati em mai pakhat chu chumi te pahni anom vele a chuan current chu eng pa ngai le vek sia pindan te chu kanen thuaka engma ka mu tak silawa chuan kan chuak wata kong khar te kal thain kanu te omna lama ka kal vele ta dayani hei ba khi chu keima tak chuan ton ka nei to lem lowa kanawin te hiana ton chu a soi ve bok inring ni zana niya zandar kuwa vai flim ke ena atop me chondar khat ari thuak to kanaw chu trap ro chuin aron tlan thlenga kanu ten enge niya laute inemi anti chuan a halutuk chuan engma chu a soi hlei theilawani tuite anin zo chuan heti hian athil mule ton chu a soi ta ni movie kanin top khan ka thian te chuan nom paina thleng miron thamom tak chuan karon ho ve mai bok ma se
kanin lan theina kongkua la thei hai buk noya chuan mihring ni awm tak han chele tual hi ka hmuta atira chuan hlauna pawh ka nei chuang lova han kal le detin pen somhni vel chu ka kal man awme thei hai buk noi mi chu aron ding thut mai le kele lam reng reng nei lawani chu kalam hoina ron dinga milo en kur tamai he thil ka hmu hian tun thlengin doina min la nei tir urwa ngei mai ani ama kha adang war vekin ka hria thla kha a en ema wangin ka hmu thei ani ama la kha thisenin a bual de uzul mai bok ka hlaulu tuk chu ka tre thota chakem emin karon tlan nga la kanin ka thlendon khan ka hoilet le khera thei hai zara khan awai nge ni a then hlo mai tin a thil ton chu a soita a soilai chuan ka hlaulu tuk chu ka mur or theia ka mul thi te ading sung mai bok kapa chu tlan chu ngalin kanin pia deuh chu aba en fia aba chian ngat ani deuh ber tina ni chu engma chu aba mul lei lowa an accident nambul nai mi te hian thoman shefo maya tum khat chu a nai ber mi te hian thomang deuh an hria zandar som pakhat vel ani ome kan kom thlanga chuan mihring na tuar tre rong ri hi an kan hria rang dawin light nen an va en ngalani ome pon an chua thleng poin thom chu ala oma an mani takero an mu theilo wani hei mai hi lani lo zan lama motor accident omni om takin arile rum thina hetianga accident ni om deuh arik pop hi thum ni la yan hriani hetianga ari khi chuan mihring mang ang taka auri an hretel thin bok an bul hnaya in te chuan an hrepek zela rang daba an thopo hian engma hmu zui an nei ngai lowa thenom ho chuan maktiin an soi zui lai zela an trin le mai zelani hei ba khi chu soi omin ka hre velem lowa makkati ema karon soi ve ni e zaminga thil ton tun truma karon soi tur zet hi chuan min ti phur kher mai kan thian pa aizolama zirna wanga om reng thinin a thil ton min hril hlap maya phua chop mai ni lo a tak nge a thleng nge soi tur ka nei hi kalom hle ni kan thian pa min hril tu hian phim khur thu hla an khuale mihring ming ang chi te ti danglam vela hatia wangin karon ti danglam dona tin han soi anom jok nan keima to nangin karon soi le mai donani kumin kumtran tira ka thil ton khania makkatin ka hlau kher mai ka thil ton hi ka soi chuak du wak lowa a chan po hetiang lampang tong thei deuh hi chu min anen dan hi adang deuh tlata ka hria thin wangani ka naupang te ta tang hian ka van nei angreng hle maya naupang veng watak mai kani tin le khazir hinwam ka ti hle thina ka thiam thei bok nen ka chung te ba ka kan khotlang pon kalaka be seina an nei sang viau thina kan khuwa hi thingtlang khokil khor ve tak omania school pol som thleng ba ka omlo pol som thleng chu kan khuwa chon ka kala kan khuwa zena sang ber ka kal zo nuwa chuan aizolama zena chunjom turin ka kal le ta khopui le thingtlang lam chu aloin thlau de bok nen aizolama chuan no pangwang tlang ang chau kania kan khuwa pakhatna ni char thin kan boka chu tianga ka din hun an niam ta deuh chu ka chung te po an lom fashan lowa ma se adik tak chuan kan khuwa pakhatna ni ai chuan aizola top 10 velalan kha a har dai zo kani kum khat thalam ma kom nuwa chuan wam chu ka ti ve viau to khopuinun phung po kaman ve viau to mai kachang boka aizo school thapola po chuan top 3 ate kalang ve le zak mai ka chung te po anlom ve le viau to mai kum ni kom ta ka chuan bial nu te ka nei ve a ka bial nu rem pui hi thingtlang khuwa nia an khuwa tangin aizola lekha aranjir ve thawani ama hi khopui ngei chi ani bok nen ano viau maya a mai fang po a che fashan lowa heta tang hian college kan chua thlengin kanin zui ta ni kumin kumtran tir lam khan ka bial nu chuan
an kholama high school an din thar tur thote min hril baka zirtir tu an lak tur thote min hrila lopo a that ang reng baka kan pahnin dilela kan khua le khathiam an la tam lo nen kan tling sa ni maya ni tina in mu theina ani bokanga kan ina tangin ikalmaya nga tin min hrila mangai berten ena ni tin zantin in mu baka hlo kal nei tho don bok nen ka o chiang kher mai interview hun tura an ruat ni a thlen ma chi a chuan an kholam chu kan panta ni an khua chu ala thingtlang ve vi omaya amai ro chu khopui kar che ani bok nen sum le pai ro chu hetia hanin ngot ai hian an nga viau chuan karing anin lam chu kapana in chu alo nei thakher maya rempui chuan pona chomilo muaka kain thlasung lu tuklo a chan po ambial pa kani ti achung ten an ring karing lem nowa in chung kalu chuan apa le anu ba ka anaute pahni an lo oma ka be se lo debin anin chung kalu rual chuan rempui pa chuan miron pana mami he himo kan nak pa hual chu aron teya makkatin kalai angreng hle mai kain thlasung le bok an chung kwa min chi bai zo nuwa chon thut thlenga chon ka thuwa ka zak ta kher mai le zana ka lain rempui la chu kabula chuna ron la thule ngala anin kher chuni lo se ka tlo thal top du nge yang atu kalonia na chu dil thei an tam lo boka interview ran lo chuan rempui nen chuan kan tlinga keini ba ka hian mei che pakhat zawi chu an la bok an khua chuan kar khat don kom ta ka chuan an khojia po ka hre chho ve zela anuam kan ti ve to khop mai khua cheng ho hian atlang puin tomato mun le zik hlum mun hi an nei deuh veka eizon na an nei than ba ka ram an nei thabok nen sum le pai chu an nga hlum hlea tin fiam thungai na tak khuan nia an fiam tho po asang viau mai fiam tho ani to chuan engmai hi an holo hi ni ber mai thin le lama rempui ta chung ko jia po ka hre chiang ve zela an chung kwa hi fiam thu du tak chung kwa hania soi she po an nei san lem lo an ni po hi midang ezon na ang thawin e an zong ve a rempui hi an fa u ber ani ba ka me cheom chuna nia an tuat viau rengani tin thingtlang khuangang ani boka ka mel chu threm em lo ma se mel thar an lom ba ka a minga zertir tu ni ve ta bok chu betu po ka nga ve viau mai an khuala chu an tuitlan fu nge nula chu an nei ti tuai thaviau mai nuam ve ang reng tak chu ni hunte kalve zelin keipo khomi ang thlapin ka om toa school no pang kan nga lutuk lawa thingtlang khuwa ti taka zirna chuan an sang fashion lo bok no pang te po enkol an boi thlak thin hle maya le lama an khuwa avoi khatnan high school om vea result nei chiat chi ani haulawa tran chu angai ve khop mai hunte kal zelin exam po kan hnai ta khop maya soi to angin zirna an hiam ve bok nen khotlangin kan result chu an thlir ve thu bok nen kempui ve mai chu kan tum ta ni high school an sakna hi an kholutlang tlem te chu zonga kal ngai nia azu fian rial ang reng hle ba ka ngokar dewa omania zannama chuan no pang mai ni lo zertir tu tan po azuk fian rial ang reng hle mai ma se lekha zirnan chuan a fal dan chu du thu sama ni loi sia thom beng chengeng ma om lowani revak lowa study camp chu kan trana keima chau mi pa kan bok nen keima chuan ka camp pui hi ni ber mai rempui le kan thian nu chu an ran lang ve zau ang chawania no pangpo han camp pui ta ka chuan an zia ve viau mai bok chum khat chu zandar somvel borani ome keimai no phi sa chuan ka thuwa no pang howero in ruma lekha anjir mial miala chutianga mania ruma ka omlai chuan ka rentaron thim thut mai ngai that lo nei em ka nei than lawa minute som thum vel ka renta thim nuwa chuan ka rent po chu aron eng lea kan school office chunga chuan mihring hnu hi alo kat nuk mai le mak chu ka ti viau na ka ngai ro that lo na hom san lawa
school no pang an ron luda ni anga tin ka hlau hran lowa zandar som pahnih vel ani ome no pang room lampan chuan ka kala ma se chu tinga ka kal lai chuan huna chuan no pang lekha chiar thom hi ka hreta thom omna lam chu ka zuk ena thlaieng fiawak lo no pang ruangam chu ka zuk muta ni ngai thatlo na nei lem lo chuan room chunga chuan ka luta no pang housing a chuan tunge hona lekha zir khu tin ka zota ma se no pang chu an lo kim vek ti chu ka hmu thuai ani mak chu ka ti angreng hle maya office a nu omte ka ngai tu chuak thuaya ka hlau lem lo na makero ka ti viau mai rang takin pona chun ka tlan chuaka no pang lekha chiarom na lam chu ka en le thuaya no pang po chu an lo la nge yani ka phone light onin thomom na lam pan chuan ka kalta a hlaim em lo boka ka hnai chak viau mai mak tak main ka hnai ta ka chuan thil dang lam ka hmuta tlat mai le no pang mai nia ka hriat kha han hnai ta ka chuan no pang ozong alo ni lo ka soi thiam dan bera chuan ka pen hnai piang khan kha pa kha a thang nin ka hre mai kanin kara hlam ni vel ba ka om to lawang ti thleng vel ka kal phei chuan chu pa chu mihring pa ngai ni lo ti hriat tak hian a lian to hle maya ring vak lovin kan nawa a hre lo nge a ei hau lowa tlem kan hnai lea a ai ring deuh chuan kan nau lea chuta po chuan min uk sak hau lowa mihring pa ngai tan ka au chu hriat lo chi ni lo ti ka chiang ve bok nen mak ka ti na chu ka hlau na chuan a ron hne tana chu tianga kom lai chuan thok le khata thli chu a ron thobak maya amak ve khop mai kha thli khan voi khat poin in tham lok na a ron nei lowa tin to hnu thleng hian kha tianga thlina kha kala hre hau lowa ni reilu tuk lo thlia thota ka chon mak de main control tu omang mai hian thok le khata thli chu a re thut maya chu tianga thli tho a re rual chuan kha thil thut na kha kan en ngala ma se engma mu ka nei ta hau lowa ni tun hnuwa ka ngai tua hian khati khopa thina si khan thingzar pakhat po a chem tliak mi alawaniya makve tak chu ni thli tho are ruala kami mu omna lam ka zuk hoi kami mu ber alo om tak silwa chuan rang takin ka in thiar fi hlima ka kallam nen chuan karil ruput mang chu ainang talo kher mai le school ko ta chuan ka chuang chuaka school kot ka chuarwal chi chuan karian office chunga school no pang ni lo lut zok chu ka hmuwa ka thla chu atimuang lo viau mai rang takin school no pang kem pho omna chuan ka lut thuaya mak de mai an ni ho hian engman hre ve lo nge a then chu an lo mu thulop lop mai an thla chu amon mel kherasin zan chu arei viau to nen no pang ho chu mu to turin ka tia zeblawa chu no pang ho zinga inrol than chu ka chak ang reng hle mai ma se a theilo ba ka achi lo nen no pang hawin mut anin pe tak nuwa chuan phur fashion lawin school office lam chu ka panta ni office ka thlendon chuan kan ding data ka hu phur ang reng hle maya mak tak main office chung ka lut chuan ka be se le rinang thil chu engma ka tong ta hau lo maya ka wa han lom takem karil ru te te chuan kameng reizon ve to buk nen ka chaw ve to ani ange tin ka in fuya ka hlauna te po akiang ve viau to bok ka chaw bok nen chu tianga engma thil dang lam om talo chu tin mutza chu karel ta zan chu are to boka thil dang lam om talo chu kamu hil ma angreng hle maya achia chu ka hrelo na in zingnam dar thum vel ani ngei karing thosi ranvi lo thom chuan min ti har lol maya thil thleng pa ngai ve mai ani awangin han hlauna le ngai thalo na em ka nei lawa dareng zat nge ti en tuma ka phone lam kan hoi chuan ka phone mai chu alo khem na sangang mai chu ba ka office kila in book na kan ti mai kan da chu alo chena sa hle maya engma chu mulo maila office chunga chuan keima lo midang chu anom ti chu ka hre chiang hlea mang ang ru taka kom lai chuan thli nalutuk lo vodai mai hian miron chem ham mai kha thli kha amak ve khop mai
ka tak sadang chem tel mi lo khan ka mai chau kha aron chem ham ni mai hian ka hriani kan office chunga bungrua kan da khomna ruma chuan han phun sar thom hi ron oma ka ngai thlau luk te sin chu phun thom po chu ka hre chiang viau mai ma se eng tak nia soi te ro ka hre hau lovani rei tok phang thoma chuata ka chuan kaning ve deuh nen chumilam chu ka pan thuaya kongka ka hon chi chuan office pon lam tu bera tanga minran bireng tu chu ka ba mutani kha pa mel set kha chu arab om khop mai ka mo hun le ka mo danin azir lo boka eng kim kha atirap om zualin a hlau po ka hlau kherasin rang takin pon lama chon ka tlan chuaka classroom a no pang ho chu kai tho tumin kan aw bura kongka chu ka beng na sa hle bok ma se tu ma chon an shelo nge ron hon tum chu anom lo zo rewak lo ka ben tak bura chuan kongka chu aron ri rak maya chu tianga arik rual chi chon kongka chu ka pot hong ngala ma se kongka ron hong tu chu school no pang reng ani lo office sa kami mu nge mai khani launa le mang an nei na achum min sa kani boka chu tiang thil ka mule zet chu ka hlau bok nen engma ka hrezui to lowa ka har le meu chuan rempui chuan milo om puya amang an mel hle ba ka atrap na sa to khat ti ria takina mit chu alo bui deuh luk mai bok chu tianga ka harta ka chuan rempui mai ni lo achung te le khotlang hruai tu te chu aron hnai trak maya ka thil ton te chumin hanzo ta keipon tha deuh chuan kalo chang an VCP chuan ngura bok mo engtia hanti chinge niango atia ain petru na samai chu tiang te hanita ka chuan VCP bula chuan enge thilom zia tin kan zot roi maya VCP chuan hetiang hemin chang ta ni kum tampo la velo kan khuwa hian ngura hi oma tlangwal no pang takalania chun khat chu chin thiat lavina bo ringot maya akal na lam moi mo hrie mo reng anom lawa kan pi le pu tena khomu choi an tiang kha ni ber melani rei ta khotlang min ti boya magde main oi me dana ni sari kan zon pona ma mu chu soilo a thom riwa taknian mo po mu kanom hau lawa chu tiang te hanita ka chuan arwang aya chuan thildang phomin kan vui ta tok mai ni ma se heta tang hian makdu main tuna kan school mun vela hian athla le ama mutu hi anom ta zau mai a thenin athla chuak ang tenan huwa a thenin ala nung nge nia an hriat thu te an soibok chu tiang te hanita ka chuan khotlang chuan king lai vel bor khi kan han dap lea ma se amalama kan zonang thau khan engma kan mule ta hau lawani amai ro chu athla hian heng lai hi a chen chil tat maya a chen chil chhane ro kan hrelo tlang hlea kumte ave ve zela khilaya ngura thlai ro achelang sar tul thung chum khat chu veng thlang pazol ui pachal hian mishing bop hi khochunga aron pulut nal maya angai na kan hrelo te sin khoya changa aput nge hriat theini hek lo le kan rin lam chu kan zonga tu po chuan atla chuana vel bor chu kan ringa vek bok chung lai vel chu kan han zonga uin le hai na hi kan mu thuaya chumilam pan chuan kan tlan khoma mishing khup thleng vela chuan ru chu alo omani aru chu lain thlan mola chuan kan vui thale ta ni alandana chuan ngura chu mi kutwara thi ni arin om fiau mai ma se hun aliam tam ema wangin tu thange ti chu chui chuat thei ani hau to lowa ngura ru than mola kan da nuwa hian athla chu achol hadam ve ta mutu po anum mang to lowa ma se hei tuna en la le ta ni hi hatia mak chu ka ti te sin VCP ne na chuan helai tang hian khochung lai ril dewa phua chop deuh pon school hi khorula son mai te angu no pangtan po ahim love tin thuron ka petok maya VCP po chuan apom zong taklo ni nge heta tanga rewak lowa hian school chu kholai li zo ka kan son ta kan son tang hian thom hi kan hre to ngai lowa amai ro chu school hlui lam hi chuan thom hi ala nei reng thina ni thandanga thla in min ron tlo
kum sang khajakua som ka kum kha nia December thlatran tirani kapa meidewa wangin mi rual chuan lo chu ka wat man ve lowa mi wa zo to hnula maria kin ka bei tha ve leya mishing vei wak mu tur anum lo nen akho har thlak viau thina ni thingtlang khuwa inza po tlinglem lowa chutakara veng tla ber ve thaka la ni phei chuan pa mei pa ve mai le ngal chu tu kho khain min uk sa karing lo boka kalowa chung hi chuan cholnia po hong lovin ka wat mai thina thakhat don ka wata ka chuan lo chu ka wa zo nai ve da hle mai ka pangte adamani chuan kar khatwat bak chu kanei to bik lo nen kain thla da ve dewa tlailama chuan karam chuak ve fo thina tum khat chu nilai ni takhi niya washit zanriak zongin karam wa ka ma se washitemo sather hlodangemo ka mu lo wang chuan zandar sari vela chuan buklam panin ka leta bo kotlan theina ka thlen chuan ka bu kota mi pakhat lotei chu ka va mutani chutiang huna chuan mishing mureng kain be sei lo bok nen film khur tak chuan ka pan hnaya ka bu ka tanga thingtu khat vela khiang kuang lian zet mai be chan chuan ka bu kota chu chiang zokin ka bi ta ni karen chian do chuan thandanga alo nia rong alo bola abuai hle le ngal magde mai hian ka ming chuan ron awa ron kal mai te aron tia ka thom kha ka dim ve te reng nen chu tianga milo mureng mai chu amak ka ti hle mai ma se hemitruma amak ka ti na chanero hla uwang ni rawin thom dim taka ka kal chunga milo mureng mai kha amak ka ti ni tin thandang hiram wachal takani bok nen chu tianga milo mureng po chu han ngai that lo naim em po ka nei shan lowa bu ko ta chuan ka phei thuaya thilom zia te chu ka zot ngala thandang a chuan asapel atram chol thu chu min changa mishing ka mulo na arei ve to nen kalom ru ru viau mai thandang anen chuan zanria te kan eitlanga engemote kan soiduna kan hlim angreng viau mai zanri ei khama chuan thandanga chuan bu kota lungtat ka da ti chuan ti zuwa chu pa hian achem hlai thalep hlop chu atata kan ti mol lai chuan aron tre thot mai alam chu ka hoi ngal thuaya alam ka ba en chuan aku zung chal lokak duai mai chu ka ba mungala rang takin ka tlan phei ngala aku zung chal chu alo chok lek mai rang dein buk chunga chuan ka tlan lu ta rizai ka pot thlera ka tuam sak ngalani magdeu mai hian kan khopasal tha ve ber thandanga chuan akut ata na chu na ti hle maya arum dur mai amak ka ti hle mai ma se ngai that lo na ni ro ka mang chung lo bani buk chunga chuan kan lu ta mut bu chu ka mut na tok ba ka adu lo wang chuan kan mutlang maya reilawa chuan thandanga chu tuem mai hian amu hil ngalani kero mipa mutpui ngai hek lo le miron khanvel chuan hreom ka ti dewa kamu hil thei mai lowa ma se zandar som pakhat bor vela chuan chhun lama ka chaw ve de bok nen kamu hil ve ta ni tui taka ka mutlai chuan thil hit de ubur mai hian miron de wang chun kameng thuaya khuwa chu alowar ti to magdeu mai hian kan buk chu thilrim chhedeu mai hian alo bo chuk maya arima chiat ema wang chuan ka hlei theilowa pon lama chuan ka chuaka thanda ngai ro chuan ati thei viau nge alamutui angreng khop mai pona ka chua chuan mai chem chu kan tuma ka phet boilai vel chon lungta chu ka hmuwa zana thandanga ain tat at vel le anati aw vel kha ka ngai to chuaka patlinga po patling sati anilo khati taka aw wak mai kha amak chu ka ti thar ta viau mai le thil ria chuaka nei ta zan lama thandanga ain ta adwai mai khan akutang khan thi kha achuak manglawa chu ka hre chuak thut mai le ka ngai chu atha thei hau to lowa ka buk rim chelu tuk le thil wad da wina miron de vel chu ka ngai tu chuak bok
lauru angreng deuh tak chuan buk lama chuan kalet lea jing khobara thandanga kaba mule zet chu kaba han hlau takem ataksa chu alo hu vek maya thanina ati hu mai ani lowa asam te chu tuya kanin lilu kan chuak le kan sam apial vek ang mai hian alo pial vek mai ataksa te chu alo puam de ul mai hian kaba muwa aka tang chuan thisen lui to lam tak hi alo chuak bok thot le hian anlo bom nuai le ngal en reng pon athi to ti chu tu tan ma hai chi ni lowa ka phuzok mai ka hlau tuk chu ka malam pan chuan ka tlan tok mai ka wane siamin kholam kan lo pan lo maya thui tok phang ka tlan nuwa chuan ka chaw lu tuk chu ka chola thil thleng chu uluk tak chuan ka ngai tua kira ma se engma han ngai tua chhuwa tur chu ka hrelo tuibur hmuam dak vela chuan kholam pan chuan ka kal le ta ni khuwa ka thlen chuan kanina kalut thuaya kanu chuan thandanga the tho chu min lo hril athi karin dewa wangin makti na em po ka nei lo athi dan ka zo chen hnuwa chuan kanu chuan zan thum vel riak turina chuaka ma se ni min lam khan choi lui kalin phun chong li a hmuwa arim achia to ba ka apuam na sa to nen lumen to lovin ni zan lam khan an William han hatia thandanga apuam vekte asam le taksa a hu vekte kha tuya alo tlak wang ni kani te chu ka hre chiang ta viau mai huna kal le deta kalo ni ni wat vel tur kala nei chu wa pa ka bung ro te hon tumin kalo pom lama chuan kalut lea kabu ka ba thlen chuan mak deuh mai hian uluk taka enkol renga ni ti hria tak hian alo fel fai ema pona thuk mai la chu chom tu anum reng ti chu hai chi ani mot lowa thandanga thia wangin mi zong chu kholama anum don ti chu ka chiang mai si ngai thazan lo chon lo chu ka wa chhun zoma ka tang deuh boka atuk chawmalama chuan ka zo nge yang ka buk bulbel tak bak chu wa tur chu ka nei to lowa zanalo nia mania zan han riat chu ka hupur angreng viau na in chawmawat lek han hon san chu amoy ka hriat silo wangin hupur angreng tak chuan ka riak luita ni ma se ka hlau angero chuneng ma chu a thleng lo hlau maya reitok fang lau thong tak chunga thom ngai changa kamen ren nuwa po chuan eng thom ma ka hriat tak silawa chuan kamu ve ta ni ka chaw deuh nge kamu hil zui chu ani ngala tui taka kamut lai chuan engemaw thom hi ka hreta ka har ngal thuaya thom chu ka ngai thlaringa pona ka bungbel chu khoi tuanom ti chu ka hailo mihring pon ni theye tin kan khu deuh saka milo chhon ngal mihring nge ani ringin phur tak mai chuan ka chuaka pon ka ba thlen chuan engma ka ba hmulowa bu ka lu le mai tuma kain herlai tak chuan arwa phang ni om tak hian miron fara khuwa chu adur nge muni le tia van lam kan hoi chuan ka buk chung thingzara nge mai chuan thandanga chu alo bok vung mai ka muthut bok nen ka ba han awring takem chu thil ka mu zet chu in lak patlin ka tum to lowa arangin kholam chu ka pan tok mai makati deuh chu thandanga nen hian karin kom ngai lem lo ba ka kan veng ain hla deuh bok nen kan khuwa chuan ka hria chian lo pol takani engwanga ke ber kher a thlaina miran ti buai tlat nge ni hi ka hre thiam lo tak zetani mithito in a lu dil kan khuwa hi kho pa ve to takania an soi mangin kan khom tira tang le tun thleng hian han tamem le han tlemem hi kan nei ngai lem lawa in za chang vel hi kan ni deuh char ani ome kan khuwa hi khopui kar che om mania ram hi kan nei zaw lo nen mana tanga tun thleng hian kum koleng hian lo hi kan nei tlang pui thin soi tu angin kan khoram hi azim bok nen tun ma tangin a khoi lai po hi kan palna sa em vekani hetiang te hania wang hian ram huai ti vel hi kan tong ngai lem lowa tin kan khuwa hi kan wan nei hle maya tun ma tangin thi dan pa ngai lo dewa thi hi kan nei ngai mang lowa baka kan mi thi nei te hi hlam zui an ni lo vek chuan om lai hi an ni le deuh top thin ani thalai boral hi kan nei ngai lem lowa
pathian khongai na zara sar thi hi kan la nei mi alovin ka hrebok chung khat om khom deuh kan ni bok nen mi kut tura boral soi tur po hi an la lovani kum sang ni som pani kum khan kan khopa pakhat khodaya ain ok hluma hei deuh chia hi thi dan dang lam dewa thi kan nei chu ala ni mai ome hemi tuma kan khopa in ok hlumero a thi dan ra thlak hle maya tin a thi nuwa po thla hi achena phian khop mai kum sang ni som pani kuma kan khopa in ok hlum kan mu dan le anu lama atha che dan hi ron soive katum chu ni ma se he thil hi khotlang ina kan hriat ani awangin mi thi chung te tan a hre om the awangin ming le thil dang han ngai bel thei turang chi hi chu karon ta lang lo mai don ani thlasik wang lai January thalai hol ania tum khat chu kan chung kwa jingni chuak nung puaka kan ai thap lai chuan kan khotlang wal pali lai mai hi ram noi lam panin na tho thuam hno nen man moem emin an ron kala kapa chuan engen ti don te chu lo zota anjinga pakhat chuan puram moya amani lama aleng aron la hon lo thule anjon kwal thu chuan aron changa an kal zui vele mai bok puram moi hi bible in mishing dam hun chu nga soi mang zo to nia tar jang kul da mai hi ni ma se azanga kul ti lo chu han bor som na em nation lowa khoya emo alenga ni chu kan ring ve mai ani ngai tua po kan ngai tua zui lem lowa tuk chuan kan bara tuk chuan kan ei khama chuan kapa chuan vok cha chum tlai lama angai don sia than mol thanga changel kha vaputa che mintia nial lem lo chuan ka in siam ve maya than mol thang maya changel omna lampan chuan kaliam zui ta ni khuwa changa nai te ni bok nen ka thleng phei ma vi maya changel chu kung ni ka sat ngala ka thel zo chuan mei zial te la ka in changel ngeng chuan ka thuni ka thut ar lai chuan ka nar chuan thilrim thang deuh tek tu khi a hrele thin ka ding chuaka ka nar chuan ka thiamang tok chuan rim chuan lam ni oma ka hriat chu kan hnim kual vela ma se moiro ka nei lem hleilawani changel troi rim vela niang tin ka changel khesa chu ka puloka kholam pan tur chuan ka kal ta ngalani reilawa chuan kong pui chu ka chuang chuaka kong pui ka chuak ka hoi kwal vel chuan kan kho kong an lai lai JCB in kong thlang lama hlai nu ngak anor on nuaya mi pakhat lo thureng mai le thowina anlo bom deuh luai chu ka zuk mutani ngai that lo na em po nation lo chuan tunge mo ni le tin chupa omna lampan chuan ka pheita ni awm na zon tak hi apik deuh ba ka ram aoi deuh wangin athlang dewa tangin ka chowa chuta le ka ma hnim buk zet mai kan keu chi atia chuan puram ngoi ngei mai chuan mai silek lek hian milo en ring mai kei po chu ka tol dor maya kanen chiang zet mai chu puram moi chu athi to ti chu hai chi rual ni lowa a moi chu sain an enge a moi zat ve don chu alo he khuam mai amit bun la chuan amit chu khopa hek lo le ameng kur maya a then thu mai bok a thina are to ba ka a thina mun adam de bok nen ledek lama ke chu a troi ti to ni rap thak taka puram moi lo in ok hlum reng mai nai set so taka mu chu ka hlau bok ani ang chu rang takin kholam pan chuan ka tlan ngal thuai ani anu dayamin rile dana phei chuan ka hlau lu tuk chu kalau trap chuak ani ome puram moi hi soi tongin amani chi alenga holowa arwang ka mulai vel hi chuan khuwa andap chua to ba ka khodai andap chuak to a an mulo wangin an mang ang chuan khotlang an lo pun ti to lo ni ka thil mu chu ka theyang tok chuan ka soya chumi lampan chuan kan tlan ngal thuaya putara kumsom riat don to in ok hlum ta chu khotlang chuan mak kan tia ain o hlum na munin azir lo boka alare lo ngai tua chuna taksa chu adumin apuam ve viau to mai amit hunin amit akhu phak lo te a moi he khuam tele a ke troi tran te chu arap om hle maya a tran tira phei chuan la thangam mai ponom lowa a nu dawa chuan puana khuin an la thata ni
kan khom tran tirata in oklum kan nei masak berani baka kan mu har deuh bok nen ataksa chu alo chhiat deuh to wang chuan a mi te dan chu adang hle maya helama hi chuan ton hriat kan la nei hlom lo bok nen in oklum nge ni le ni lo chu han fiana chang po hrelo chuan hemini la la hian kan huiliam ta ngalani ma se anua in oklum chu an chi a chuang nge baka an lei hi an se nge an ti hi kan hrele nuwa puramoi kha chuan a lei chu a se hau lowa ma se hun te aliam tam to wangin ti dan wa ka om to lowa mi kutura thi po ni se ti ngai na chu om to tat lowani kum somria chuang to tarzang kul khodai maya ain oklum rigot mai chu kan hlau tlang leya arwang kan phum zan phe hi chuan kan khuwa chu are ne viau nge ni khohar india ka ro kan tha hle maya ma se kongkabula mutero kan hretlang vek ti chu hai chi ni lowa zep mi lawa chuan a chen puite po hian an hlau hle ani kan ria pui po hian ru mariak pakhat manom lowa puramoi thi chuma kan riak zet khat chu kala shereng khatiang anga kho khat tlangwal in lungrual kha kan la nei ngai lo shim shima chuata chuan a in zong vekin mutna kan pha mundangan tingai mi lo angin kongka pui chu kan kal mak mai ma se kan mu chau tia chong mak deuh mai hian engma rondeng tu om chuang lo hian in chunga in ring chu aron tla chur chur mai le arwa emo lunga hanvom tu po anom hau lowa launa nei sa tham kan ni boka in ring ron tla chu kan han chho ena kan mitalu tok la alo om nual nen ma se kan hlau ema wang chon kan mit chu kan lo son ngam hau lowa magdeu main hemi jan hian he thil bak hi thil danglam thleng om lem lowani in ring ron tla po hi puramoi ti nge ni ti po kan chiang chuang lo ma se deng tu om mi lawa chu tianga aron tlangu tero ati nge ni chu kan ring thewani jing ma deuh taka chuan kum upalam jinglama khohar in lama ron kaltum te chon ron kai thowa kan mutbu te chu thlep thain pona chon thingpui chu kan ina thil magzet mai kan hmuta zana pona riak anui pa nge mai chu puramoi ino hlumna hrui thiam taka theitit kor rual mu nge mai chuan alowin thlung hu mai le hewi pa hi akol hle maya zana ngat phei chuan anin kaltlang to phot hi chuan alo bo wak mai thina magdeu main thom nei mi lawa thlung thei tu chu anom tlat mai si ani chu mai ni lo puramoi o lumna hrui nge in an lo thlunga mihring pa ngai ti ni chu kan ring lo vek mai ba ka kan khuwa kher chuan zan lai kal chuak ngam anom don lo ti chu kan chianga zan ruk dang han ria le chu kan va han hu phur take hemini chhun lam hian kan khuaina ziak lo dan kan nei kan ti nge thin khohar chung ten ha tho sak chu kan ti lea ma se january thania tho to tulem em an nei lo bok nen thing kan phor sak tok mai puramoi hi kan hlau tlang hle ni ti hriat na chu hemini po hian mani hante sangam tuma kanum lawa zan lama khohar in riak tena kan thil ton le anui chanchin te kha tu te moin an lo soi dara thiam takalo bel anom bok nen chhune nga chuan kan hlauna chu alabo lo chiang khop mai zan lo nia zan ria kan ei kham chuan khohar in lampan chuan kan kal ngala nu le pa then khat lo leng te chuan tlangwal ho in mutan duange tin an ho dial hlom zan tran tir te a chuan keile puramoi te chung chi kan la om puramoi no pui chuan an par wang ka mudan te ba ka inok hlumani tak tak angem ti te chu min zota arwang ka mudan chu antana ngai thlak nuam theyang ber tur chuan ka hril ve ta ni an zona pakhate ro chu chan dan chu ka thiam lo kher mai chu tianga ka ne ne kwal ve lai chon tlangwal then khatan ron thlenga ti dang chu kan vor ngal zandar som ve la chon mu zai chu kan rel ve ta ni mutura kanin sing saklai then khat phei chu an mu fel man hial to ang ti vela chuan puramoi a phanu lal zuali tukbera tuibur chhak chu aran tre ta chel chul mai le rang takin tukber lampan chuan kan tlan khoma kan thil zuk mu zet chuan min van rap tlang take
an bang thanglam ne na an zom lei kapuya chuan min hnung chhan zawng hian mi pakhat hi alo thurun maya en mai chuan a ban hang e ti mai tur hi ni ma se chiang taka en chuan a taksa chu mi thi taksa troi chho tran dum hi ani ti hriat theya a kun chhal maya thuam hno la chu pakhat te ma a in bel lowa a hmel chu kan mu hau lo nangin a pian phunga chuan puram moya ani chu kan ring vek mai kanin reng lai chuan a petek zau maya leika pui hnoya chuan tlari chor mai chuta tang chuan thom chu a re zui mak maya zuk fia chu kan ngam chi alo nen kan mu zui ve ta ni mu hil ngam chu kanom lo nge zan a rei ve hnuwa po chuan chunglam en chuan kan lameng deuh thak mai chum dang chu ni se nar thom hlir a ri to nge yang le kan mut men reng lai chuan thok le khata pona uipa an thlun chu ran ba ubak ubak mai le mua nei ti hria tak hian an thlun na hrui chu tal cha tum hina bei lau lau maya reilawa chuan varanda ui an thlun na thing phel chu rap tu anom ti hria tak hian aron ri thlek thlek maya mihring troi to rim ngei mai hi ron chuak ui po chu angoi mak maya thomeng ma achua zui hau lawa chu ta le puram moi o dik tak hian buang pui omai mai ro hi ron tia a o tang chuan puram moi ani ti chu kan chiang viau mai bok thom chu kongka lampan chu na ron na ya kongka chu aron kika kongka ron kik rual chuan puram moi ngei mai chuan annu chu ron awa kongka chu hon tur chu na ron ti ta mai annu hlau tuk chu ni kho thelawina om ngal rei fe lo dil hnuwa po chuan kongka hongam chu kanom hau lowa ambe donge bang chu arinak nak maya ui chu chua tuanom ti hria tak hian thlan mo lampan chuan bau phei vak vak mai bok kan thil ton chu ngai nei chu a har kan ti tlang hlea thom chu engma om zui to lem lo mu ve reng na na chu khowar don hnaya chuan kan mu hil ve ta hlom khowar tira chuan angai te bokin kumu palam chuan kongka chu anon podrile rak rak mai chu tiang te hanita ka chuan kan tho chuak hloma magdeu mai hian in chunga chuan ui pa chu alo om reng mai magdeu mai hian amit chu a sen ru maya amit bun chuan amit chu atuam pha khau lawa kan va han hlau take in nei tu ta soi mangin pona chuan aria mai thina wangin in chunga aluna tur le a chuana tur po an siam lem lo tho chu an soya khoi tangin nge aron lu ti chu kan han en kuala zon ko lu tuk ngai lo chuan ma zana puram moya kan zuk hmu na to vel chu aloin hong reng mai mak chu kan va han ti tak zana khan puram moya kan mo wang khan kan hlau lu tuk khan uluk tak khan kan kal khan isia ba ka local lo po ni la an le kapuya alon kai chu uitan chuan thil thei lo hlom to pani puram moya thi tum za thi chu thi danarap omba ka athi to nuwa athla achena sabok nen khotlang khan kan buain kan wa han hlau take kania boral pha ziak to endi ke zar zauliana kumsang ni pali me thla khan aizol chaltlanga kani in amaria pui torin miron phona afanula apasal nen long tlaya anindang to sia afapala phaya lekha zirin au mek boka kapaten waria pui mairo thoha nei hani de ngala angai to me mai antia ria pui torin luang mola train taxi in ka kaltani anin ka thlen hian alo re thiap maya zandar ko vel ni ta in ka hria pona tang chuan thom ka ngai thla in su rifai fai hi ka setani kong khar chu ka soi dot dota ka au chul boka miron hon chu hlawa nei ti zo kher ngai rona melan dana tang chuan alang reng mai eng thil nge nia iton le tak kani ti kan zo lain min chang du hau sinowa ani hi misualin an boka rokan tum nge tin ka ngai to zui neu neu mai ke chu tv enin jing da ni thleng kamenga thom po engma hriat ka nei ve lem lowani atu khoban hnuwa chuan thingpui te inin kain phi harta kani ran tho chu ahma zanama thil thleng kalo zo deuh sek bok nen hre tak chungin heti hian a soita
mampui ka niliam ta tang khan kan tu vera tang hian palian pui mai dum nel nul a mel hria chian theilo khopa dum lu tuk mai hi aron lu thum thina arim la chu dum oi lu tuk rim anam huam thin bok kadar hi min tham sakawak thina arim na zia chu aron thlen ma da atangin arim hi ka hre thei thina arim ka hriat chuan ka tong trai wak thina ma se aron lu thawa kadar min tham sak hret nuwa tukvera tang chuan aput liam le thina min ra pe patin ni tin min hrilta ni ke chuan andam lo chu ana a ka ngai maya ina ka kira zanlama chuan karia puita thina ni me ni somni pakhat jana Star Movies channel a Arnold ta Predator movie a channa ka in line kani chu bedroom atang chuan tre tur maya kawatlan phei nga la achunga tangin ain loklat sia kani tin ka au chul maya miron hon tamai silo athom chu are le loi sia bedroom kong khar kiang ka din lai chuan thilrim danglam takka hrele tatlat mai le champhaya kapuka pate huan sira dum mun tui aluang lut le luan chuan omlo ui thang narvel ngut khopa thangrim chhia chu kanara chuan aron lut ve tatlat maya kanau panlaya kan thenom pudo thongan ram huai le arau sualin mihringa kalkan chuan thingna nem che haulo le thlifim tle hau silobin chhonga leivir anvir mep thina wakal hnai deuh hian athang ui deuh ngur thin ati thina wangin ram huai ni ngei tura ka ngai ni bedroom katlo honga katlo hon ruala ka mo chu tukver parda kianga palian hangdum mangkheng mitmu war kur mai samkir che chuat le kare zawlu tuk chu anitlat mai le min mu rualin tukver tang chuan azuang chuaka tukver dar thalang po pahni lai chu atau ke nge ni kanila chu khuma abok zoi rengot maya kapa te ka phone wata civil hospitala nili khum beta mutnuwa kani hian kumsomnga parukmi ni in he khovel hi min chua santani kangai tua mai thina kha thil kha engchi ange ni ram huai nge tharau nge wan lammi ni zo kang aron lu nala tukvera tangin ania in la chu chhonga la ya sangani annuai la khambang bahai lutuk kapu thiau wunga thuka chang takin kan bang ai point oi deuh hret vekani zong ngau le sathar tan po sodom khopu yang me tlan san na tlak chu tiang lai loi oi chu ani loi sia ram huai ber therba kani karing lawani